Tun chum video a chuan thriller movie munom tak disturbia ti hi thira ngai thak ho na hun elo nei leng umyang movie tirbera chuan zirlai naupang te chuan Spanish class nei mekin zirlai pakhat Roni chuan Spanish chongin nipui chol man atum dan te chu a soivel chu class om ve tho kel ero alo muthlodai achan chu kumnga liam ta a accident rap thak tak thlenga wanga apa nun na top lai chu a mu chian em wangin anun hian ngai ala o leithei me ulawani an zirtir tupa senor guiteres chuan kelamu thlai chu vom tho zotin apan naya chuta apa thina chungchang chu asoi chwa sakvel apa chungchang asoi ve chu ngai ho hle in gel chuan a hnik zui sia school chunga tharum mana wangin gel chu thiam lo chantir ani a minor case or tirni in thlathum chung house arrest to rashem ani book chumi omzia chu nipui chol thlathum chung chu in lama amang don tin ani hauviau angin langma se ani angrol tan chuan shiomve tak turani police department te chuan akeya tracking device wa sakin chumi mang chuan akal na chin engkim anlo shazung zung theidona modem andana an chauka changate a metar somthum bial bak kalphal sak ani lo bok modem chu an phoi ni chuan police anon kal ngal dona metar somthum pela akal ani po in tracking device mang chuan anron man ngal mak mai don tin ani chuta chung police housing a pakhat kelavil deuh top tupa tur officer Guterres la chu an Spanish teacher kazan chu lolani zuin kel laka chuan afel zok don lo ti asian reng mai chuti line house arrest ani chu kel chuan rin ai takin aning shan hau lo engtik lai po a games khelin thila e mor lo le tv en char chin tv a tlem sexy deu en laya anuaron lu thu chuan za zela news channel me chhuakin chuta chuan me che pakhat kidnap ani thuan ron puang anu chuan a room vel chu en kwal sakin nok ati le a atho ati pik tak zetani chu awang chuan a Xbox subscription chu ti top sakin tv cable chu azai chum mak bok in om tleina le hun ol no khana tur nei to heklo anun chu aning chan ta hle ni khat chu an in bul chi a ron in suan lu thar tur te chu mu in ama angrual vel me chapa khat chuan a ne ngal viau bok kongkari sha in awa chwa chuan paper bag chu alo kang hlo a akeya ra hlum atum chuan achunga ui e ka omti sha in athin rim hle chutianga preng tu te la chu mi panau pang pani ngal zet pona chuak theilo ti le zui theilo ti shekar te chu anlani zui kel thin rim chuan man tumina zui ngal chiam ma se an kot atlan pel rual chuan akeya abun device chu ron shingwa wa in atlan le ngal ma se akazen aneka wanga run ve shim tu officer Guterres chuan aron man ta tho maya warning voi khat a mu na chi ani bok atan hun chung thlathum chunga warning voi thum a mu man ani chuan jail pa ngaya atang zui don bokani chuwang chuan kel chuan akal theina huam chung chu chiang taka asiata apel lo nan shia pot ta thlap mai ti chuan ruma lutin an chen om thar tur in swan lut mek te chu a thlir le ngal Ashley chuan amit ala le ngal ngar hle a in thlak lai te chu abi rungur mai ni ina tum reng mai kel chuan a star nu Ashley mai ni lo an chen oma cheng ve dangti en thlak po chu a ching so ta em mai boka in ngai zong te an bial nu bial pa ti vel zamo movie and shot deuh te thlengin a shet ne to hle nikhat post boxa lekha om laktuma aban ngar lai chu Ashley chuan ron hu fo in avoi khatnan anin beveta rala changa a en thlak reng chin mai chana amuta chu kel po alim hle zana tv en lai chuan news channel me chhuakin reporter chuan me chebo anom thu lo puang le in me chebo mek mu nun ber ani laya ambulami pa omle an motor chuan na mel mangte po chu apuang chiang viau mai chumi zan po chuan kel chuan Ashley baka an chen oma cheng dangte ho chu en thlakwa le vekin chuta reporter puan ang chia me chebo phur tu
car chu hmu in a in cheta chu pa chu an chen oma cheng lo ni bokin plastic bag lian tak garage lama a hnuk lut shui shui lai te chu hmu in a car te chu uluk le zwal zokin an bel chianga TV reporter puan ang chia chia kha ani bok ti sha in mak ati le atuk lama chuan an chen om pa chu ring helin fence phena changa en thlak te chu tum vela MAHSE man to pha chelin a hlau thong zui viau a chan pa runi po ron leng le in an shan dun chuan Ashley tui cheng lai te chu anin en chok zak zak MAHSE an en len na ken chu an thlau pal ta lau mai Ashley chuan chethiamin kelte ina chuan aron kal ngal kela ruma lutin en len na dang chula in min en thachin ani mo ati chuan kelte chian dun chuan zam takin kan en thangai lo che kan en thak zok chin chu Mr. Turner zokalom serial killer ani in kan shia a chan chu news an ron puan mi kidnap tu motor ang chia chia te kha a khal ani anti chuan Ashley po in oi vele main an in kom zui ta vel zana te chuan omtlangin Mr. Turner chu en thak an tumani zanlai to taka Mr. Turner churon ho in night club atangin me chepakhat aron shuai ho a in chunga an lu thleng chuan kelte chian ho chuan uluk taka lo en tharengin Mr. Turneran aruka chem alazal za laile chu meichia apan lai chuan mutamai an hlau thong man viau bok MAHSE vi na na mang talo chuan meiche kora price tag zai thlak nan chuan a mang ta zo kani hanrin hel zui tura om talo bok nen en thak zel po chu jul ti to lem lovin kel po in Ashley chu thla ho in ani po in chunga alut le ngal MAHSE Mr. Turner ra in ava en le chuan a ma chi a me che mu in mang an mel taka tukver aron chum dot lai chu mu in a video recorder chuan alo la char chuti lai tak chuan ti pal thil thu in flash chu met de chuain abiru ngal reife abiruk nuwa ave en le chuan Mr. Turner chu chiang le langsar em maya loading lor vungin nel omlo zetin alo thli reng maile mang ang takin kel chuan a chian pa runi chu kol ngalin athil mu chung chang chu ashil MAHSE a soi zo rual chuan me che samsen a malama a moni om tak kara aluta atlan chuak lai chu a mule si a angai na shetalo hle atuk zinga chuan kel chu adan pa ngai te thawin tuk chuan ei tura buat sei ngal chuti lai tak chuan Mr. Turner chu ron in lar thutin a phuchiang hle Mr. Turner chuan anu bazar bor lutuk chu alo pui ho lek chulo ni in kelanu la chuan Mr. Turner chu a I mai ta deuh ni in alang bok zana chuan Ashley te ina party buat sai ni in an thom po cham ham hle kel chuan thliru le reng to in Ashley le mi padang in chu e kha vel lai chu mu in a thina ur hle an party nei mek chuti boy tumin music ring tak a play khum ve sak Ashley po thin rim takin kel te ina chuan akal ngala aroma lutlangin awa hau chiam chuta tak chuan kel chuan a hmu masak ber nia changa adu ngal thote a chevel chu engtik lai po a en thak chin thule adu zong le du lo zong te po rala changa alo shiat sak vek to thote chilin a in puang ta a thu soi chuan Ashley po ne hle in a fop zui nap chuti lai mek chuan Mr. Turner ra tukvera chuan thisen aron per chuai ti reng an shelo anu fea ingchung lama changa thilpek lian pui a garage chunga anuk lut lai chu mu in mak anti dun le hle a tu emo athat ninge ya an ngai nget ve mia chu wangin atuk lama chuan Mr. Turner chui zui na tho chuan tumta ni Ashley chuan akal na apia nga zui ru in runi chuan akar lam chu alo bitum be thunga alu thei nu chuan garage hon na remote chu zong ngal kel chuan tukver changa lo thli rengin azam hle a chan chu engti khuna nge Mr. Turner chu aron ho thut don ti an che chak silo lelama Mr. Turner zui ru tu Ashley chu a zui ruk pa ber chuan ron pan thutin akar chunga chuan a chut chil taron maile an zui ru ti lian en thla ti chu a shiat vek thu soin kel bula chuan shilang che mi en thlak ruk ching hi ama chi an om lawania ati zui bok
Ashley chuan until ti mek chu lau ti to in Mr. Turner zui ruk le en thlak an chin po chu top san dai adu to ani zan alo ni chuan kel po a handicam chu working camera siam tumin ambuai le to hle runi chu ron lang hlolin a phone chu Mr. Turner kara a thenghil dai thule mu chu ani ma a lak nge a chul thu aron soita heu maile ti chuan an chian dun chuan phone la turin ruwa man na hlau tak an tum anga thil akal lo pal ani ve phei chuan an nun na hial chan pha theina tur khop hial chu siamin runi chu handicam nen Mr. Turner in lama kalta garage chuan lutin thil rim chetak ruang toi rim ang deuh anam huam thu soi car chunga chuan aluta a cell phone po chu a muta hlau runi chuan ruang rim chetak omna phone chu a mu thu soin thisen atam thu te a soila chuan kel chuan garage chu a in khar ti sha in Mr. Turner chu in chunga ti a sheta buk a chian pa chu atang do na ngain amang ang hle network chu ron chiang lo chawin an la in be pup thei to lo zui a chian pa chu din mun la taka ading me ka ngain in ngai to buai ei lo chuan man ro chu in atlan chuak ve ngal MAHSE alu ma che chuan a tracking device bun chu a sen miang wangin police te chuan an ron man le ngal dai kel chuan garage chuan ruang omania ti in thil zia chu a shil ngal police po in garage chu an endik ngal chuti mek lai chuan rala changin Ashley chuan ron mu in a thu soi oilova Mr. Turner alo la buai pui renga wangin alung nur viau buk police te chuan sarang rim chetak churon choi chuakin an han hon nak chuan sakhi ruang lek alo la ni zui Mr. Turner chuan kachil hlum pala kalapai bo man lo ni kha alo ti fel zung kel po an in lama da kir le ni in warning voi ni a mu na chi anita voi khat dang le a mu le ani chuan jail lama hun man angai to don bokani a che dana wang chuan anu po thin rim hle Mr. Turner ina chuan ngai dam dil turin akal pha hial Mr. Turner in lampana anua kalti mu in angai acha thei to mot lo a chian pa runi bia katup chuan runi chuan text message ron thonin TV chu en turin ron ti screen a chuan runi chu ni khoshelawa mu in kel po in angai na shelo le Mr. Turner tha ani aring het ngal mia awan jo pa chuan ti shezuin lauthong takin avapan Mr. Turner thilti veka langain amang ang lutuk chu adang kok thei hial wa job apahon chuan runi chu alo nge MAHSE lo thi ozong lo alo preng lek chu lo ni in be timing lo ve chei khop mai Mr. Turner in lambuk chu en thladon le in chuti lai chuan kel chuan runia video lak chu en chiangin thil fel lo lian tak mu anei ta camera chuan Mr. Turner step ko achanga me cherwang ti shiat lutuk rondak chuak hu chu alo la fu chiang hle lelama kelanu ngaidam dil tura vakal po chu Mr. Turner chuan alo soi sata chiam maile chu chau chu du tok lovin kelte in chunga chuan lutin runi po aron vothu pop kela po vuak thlu ka tuma MAHSE screen duma alo mu man zewa wangin kel chuan alo bum man sham an pani chuan in bezuin kel chu chaukalama tan lutin police ho an ron kal thuai theinan modem chu phoi tuma MAHSE palian le thassui nga tak Mr. Turner chuan adang ne rap thak si police ho an ron kalwa theinan bok meter somthum ai thui chu kaltumin pon atlan chuak le MAHSE Mr. Turner chuan adang bet le man tho soisa in dakte pin aka achar sak maka aru ma shwa kir le chuta Mr. Turner chuan thil thleng zong chu kel ti vek anga alan theinan ruwa manna anei thu soin aswal in puana tur chu ti luina a zia ti ratumta kel chuan apen ken mang chuan Mr. Turner mai chu a thai sak shoka a in ben boy lai chuan atlan chuak ngal room pona chuan ama pui tumaron kal Ashley nen in tokin Mr. Turner chuan tha tumin chem mangin aron be zui chiam an pani chuan chang dunin an nam thla thei sham ruma lutin Ashley in
ke la kut le ngoi in charte a phel sak nu chuan Ashley chuan police ho chu bia kan tuma MAHSE phone chu thimak police ko kal theidan chun chu kela pona akala kal phal sak chin bak aya thui avakal chau chunita light chu ron thim zuin Mr. Turner po in aron bele chanto kel le Ashley te chu in chung lama lon chho ngalin Ashley te swimming pool a chuan anzuang thladun bur ake abun device chuan warning aron pek chhuale ta ka wangin kel po in police te chu anon thleng thuai don ani ti a shethiam ve a angai po chadeu sot anu ngai venin Mr. Turner in lama chuan atlan lut ngal lelama officer Guterres chuan kelan dana bo chele to ti chulo sia in man atok thuai don tho ti in aman mo vut vut pe lawa a eitur leisa te chu eizo te te a waman chau ala tum zui Mr. Turner in chung lama po kel chuan rong omna kwa ahmalama screen a mu to sa chu mu chuakin MAHSE te tham em awangin alu theilo thung in chung chu fang zelin mi zaina room ni om taka te chuan lutin me chi ID card te chu a mu a chik taka enkwal zelin room thuruk te chu daidar zelin basement chukna tur step low in do thadzui po mu chukatum lai chuan tlapalin a hnuaya tuiten taka chuan azutla thlabur kelaman tur officer Guterres po chu ron thleng zui ve in kela omna Mr. Turner in chunga chuan aron lut ding ve ngal MAHSE Mr. Turner chuan ik po ati manma in alo thatmak kela po tuya chuan no latangin atan na tuya la chuan ruang rim che tak tak alatam em zuya Mr. Turner ran amitha te ho ruang ada khom na mun ninge yin alangbuk engtin tinemonia in ham chuak thein anu chu zonghal ruai atopa chuan hulawin aphuar na te phel sak atum lai chuan Mr. Turner chuan aron bele ta thut maile anin len hlein anin chak hle na samai sia kel po in a hne lo lek chin MAHSE tlom du big mai lovin anor ve zela atopa chuan atlak zo chiana tuitling ten taka chuan anam thla thei ta sham ti chuan kel le anu te po in an hun ton rap thlak tak chu himdam taka paltlang dun thei hlawin kel po chwa zalen ani ve to a akeya tracking device te chu li sak anita a Ashley nen po shui po mar pel rakin anin chai thei ta ni ole engpo ni se ton chumatan chuan khati chin kha nilai ri mai sela video to thlenga min lo thlir saka wangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ole